December ni 24 Christmas urlawk ni a ni. Tunah hian TNT ah kan awm mek a, vawiinah hian GIG Motors neitupa Samsung 316 neitupa ni bawk Pu Lalpeka Pu John Lalpeka'n TNT ina Christmas ruai an buatsaihna turin sial sechal lianpui mai a pe a ni. Hei khilaiah hian sial an phur ruau mai, lian tak a ni. He sial hi nuai khat leh si nga man a ni a, tichuan Sports Council Secretary Pu Tlana'n a sial hi a zawng thung a. An ni pahnih hi thian inkawm chawt mai an ni a, tichuan Pu Tlana'n a sial a zawng hmu a, tichuan Pu John-a'n a sum a tum thung a, helai thleng hian ani hian a escort phei ta a ni. Tichuan keini pawn kan han zui a ni a, he sechal hi an unload dawn mek a ni, hetah an rawn tawlh phei dawn a, tichuan tah hian an unload ang a, tiang chuan ruai buatsaih nan vawiinah hian kih thluk nghal an tum a ni, an kit thlu nghal ang a. Tichuan, naktukah an buai lutuk lo nan vawiinah hian a thei ang anga chan darh te pawh an tum nghal dawn niin kan hria. Hei sechal chu lian ber ber tak a ni ringawt mai hei. Sechal lian tak mai Pu John Lalpeka'n a pe a ni. Mahni hausakna, sum leh pai hausakna Mahni a pum bilh mai tum lova midangte tana luang chhuak thin Pu John Lalpeka a fakawm tak zet a, nakinah he amah pawh interview tawi te neih tum ta ila, tichuan hei tunah hian an sial unload tur kha kan thlir zui dawn a ni. Sechal an unload dawn a, TNT an thlen phei hian a tal nasa viau mai an tia. E min lo nghak hram teh u ka ti hei, min lo nghak hram hram a an fel hle mai. Tichuan an unload ang a, ruai atan an buatsaih chho nghal mai dawn a ni. Sial hi Mizovina ruaipui buatsaihna atan chuan kan ngaihsan leh kan duhthusam ber a ni thin a. Sechal ngat mai TNT Pu John an an pe hi a lawmawm hle mai an mahni pawn lawm an phur hle a ni umm tichuan a lian ngang mai a he sechal hi. Lian mep mep khawp. mai a lang chiang ta hle mai a umm a pui dawn e pui dawn e han ti a ni naupang ho an phur hle mai aw aw umm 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 aw a zuang thla ta ṭit mai le aw he thla lang em awle aw Pu John-a ti lawmawm hle mai a eh sial kher pek duhna thinlung in put chhan te ten TNT laia an ruai buatsaih tura eh enge ni eh tha in han thawh chhoh dan te ah pu tlana te kha zawng tuah te khan a tang ni ten kan hria khawi lai ami te nge maw in han hmuh reng reng le heng tiang se chal hi le Ah nia hei TNT ah hian a hmingin senior adviser ah te min rawn dah chho ve a. An harsatna te tun kum Christmas hian eng nge aw kan han tihsak ang te kan ti a, ah ruai thehna tur te pawh kha thla kha a phang deuh a, a nih chuan ka tia Pu Tlana kan zuk phone a ni kan Sports Council Secretary kha an in sial lian i lo ngaihtuah dawn a mi kan than tia an in phone call te an hmang a. Mizoramah tuna Aizawla kan hmuh theih turah chuan sechal lian ber a niin kan hria a, chu chu lo hauh tawp mai teh ka ti a, a lo zawng kual zak zak a, anin a lo hau va, pawisa te kan zuk pe a tun Sunday khan hei vawinia kan rawn kai thleng ta a ni. Kum dangah hianin an ruai buatsaihna tura hi i pe thin tawh reng reng em? Aw, a Pathian zarah Christmas te hunpui leh hetiang ho ah hi chuanin Kum thar chho velah te pawh hian kan ti ve ziah a, kan kal ve ziah a ni kum tin hian. A lawmawm e. Sial ngat mai Pu John-a'n a hlan hi anmahni pawn phurin an lawm tak zet a. Ruai an buatsaihna tur atan hian LPS Samari Mitra Christmas thilpek tlingkhawm atangin bawng chal lianpui mai kan lo hlan tawh bawk a hman ni khan. Tichuan hei anni hi nikhat chauh ruai then ni ngai lova an nawn thin a ni. Chungte ani vang chuan tunah hi chuan an hniang hnar tawh turah kan ngai a. Engpawh ni sela kum thar kan la Nghak leh dawn a kum thar lawmna te pawh kha la ngai leh dawn a ni tih te pawh kha han sawi lang tel hrim hrim ila tha awm e. Hei kan kutah hian TNT tanpuina tur atan pawisa rawn lut hi a awm ve zauh zauh thin a, chuan vawiinah hian a hlawmin ka ak phei a, chungte chu Pinui hnenah hlan a chhunzawm mai la tha awm e. Tunah hian hei reception counter lamah kan chho va, reception counter ah hian nu rinawm tak mai, TNT nei tunu a ni ber e, Pi Nui hian thu hmiah mai a ni hian helai lut leh chhuak hi a lo dawngsawng a engkim mai thu haw lam kal lam engkim thlenna a ni bawk a, tichuan a kutah hian Kan pawisa dawn ang ang te kan han hlan dawn a ni. Pi Nui a ni a, kan sawi tawh a reception counter hi a thutna a ni tawp mai. Helaiah hian engkim mai a lo ti fel vel thin. Chuan Pu Lala a ni a, Doctor Sangthankima'n TNT a din hlim a, ani hi a thachhang dawl tu hmasa a ni a, Senior Director a ni, Senior tawh tak a ni a, chutiang chuan hei helaiah kan han inhmu a ni a, pawh ni se a tawpah lawmthu te pawh sawi dawn niin ka hria. Awle eng pawh ni sela hei pawisa hi kan hlan mawlh mawlh mai ang a, Envelope ah hian a rawn lut a rawn lut mai a, a bik takin ih helaiah hian chhungkaw pakhat hi an rawn ti tha hle mai a, he mite chhungkua hi ih thla tin mai hian cheng sang sarih an rawn dah zat zat mai a, hei hi ih tun hma pawn kan lo hlan tawh a. An pawisa rawn dah hi hei a then chu a thla inziak lova July thla mite pawh kha a ni daih tawh a then chu. Tin July, August, September, October aw khatiang khan November, December chho vel ami a ni. Pawh ni sela he he hetah hian cheng sang sarih an rawn dah a. Tichuan, kha pinu lo dawng zel teh, hei thlakipin an rawn dah tawp mai ni. He mite chhungkua hian fel hle mai hei, a kawm lamah hian engmah inziak lo va, marawh chuan mahni hi venghlui mi niin ka hria a, ka sawi sual em lo ang chu maw? Aw tihian aw a ngai hlir cheng sang sarih hei rawn dah leh ni, thla tin hian rawn dah mai ni. Kan rawn kal reng thei bik bawk si lo tikhan rawn dah reng kha chutiang kan lo keng khawl ringawt mai kha pawh sang sarih maw? Tichuan hei pawh sang sarih. Aw tikhan hei pawh sang sarih an ti ropui tak tak Pathianin a let tam takin malsawm rawh se. Tichuanin hetah hian TNT pual a rawn ti tawp mai a, cheng sanghnih zali leh sawmli tah hian an rawn dah bawk a ni. A dahtu kan hre lo tikhan an rawn dah tawp mai. Tichuan for TNT from Lalsawmveli. Aw Lalsawmveli Lawipu a inti cheng sang hnih a rawn dah a ni a ti tha hle mai. Lawipu lama mi Lalsawmveli a ni tiraw? Lalsawiveli nge ni Lalsawmveli aw Lalsawiveli pawh ni maithei Lalsawm engpawh ni se amah khan a hria a hre tho ang. Tur a ngai ang, Lalsawiveli ni maithei, Lawipu ni, Lalsawmveli tih pawn a chhiar deuh thei a. Awle, tichuan helai hianin TNT pual a rawn ti tawp bawk a, tah hian cheng sang hi an rawn dah bawk a. Tichuan a vaiin cheng Singli, Sangkhat, Zali leh Sawmli vawiinah hian lawm takin Pathian hmingin kan hlan a ni, aw Pinui. Awle, Pu Lala hianin Lawmthu te pawh khan sawi ve duh deuh niin ka hria, hun in pe lawk teng. Nge, thil lawmawm tak mai kan dawng thin a, Pathian khawngaihna rah chhuak a ni a, hei LPS hi ih Pathian rawngbawltu ropui tak tih loh theih an nih loh rualin ih. a han tawiawmtu leh an zara remchanna an hmang remchang thin ang hei. Vawiin phei chu hei Pu Zawna'n se thawh lawm, se thawh lawm a rawn thawh a, kan vir vut vut mai a, khatiang te te khan peng hrang hrang rawngbawlna chi hrang hrang hi a lo awm thin a, heng te pawh hi a a bik takin ih Pu Van media te hi Pathian rawngbawlna ah hian tangkai tak a ni. Chuvangin sim loh chi a ni. Pathian malsawm duh zawng ih a hranpa takin thuhrilhna leh engemaw chu nei remchang lo mah ula, hetiang ang hi thuhrilhna ropui tak A taka thil tih hlen chhuahna a nih avangin kan lawm a ni tih bak hi sawi ngaihna kan hre teh chiam chuang si lo a, rilru thlarau zawng zawngin kan lawm a ni tih kha kan sawi ni e. Awle awle, a lawm awm e. Helaiah Pu John-a'n tikhan sechal kai thleng rup mai a. Kan va nang hman a tichuan ah helaiah pawisa pek tur lo awm bawk nen remchang khawp mai a tiang khan hun kan han hmang a ni a, thil petu zawng zawng te Pathianin a let tam takin mal a sawm ngei ang tih kan beisei tlat a ni.